Google kan luta Vanced manager ti kan type kan han search Google chuan lo lang ta ma saber YouTube Vanced ti khi kan click anga chuan Vanced manager ti hi kan download ang apola hin kan mitanga aron pop out okay details akan luta install zo hal setting akan lutanga kan on ang tithar kan ni wangin hi on angai dona chuan kan install anga install hi arei lawa azo hala open hal thei boka chuan hei Vanced manager te kan luta kan start music Vanced hi chu ka du lawa chuan next button aka click le non root aka click lenga kan close anga Vanced micro g ta kan metlanga download icon akan metanga ten download hal mai ni chuan setting akan lutanga kan on le ang tithar kan ni wangin chuan install kan met leng chuan Vanced manager bawk kan lut lenga YouTube Vanced te hi kan metanga anoya download icon ka kan met lenga theme te hi thlan ve theya light dark ti te light black ti te chuan kan save anga install ani mai install chung pai rei lawa thil hi tangkai ve reuh khop mai YouTube fakna kha a om ve lawa tha khop mai hei hi chuan install kan met leng thon thuai tla thin ta na tha man hi nuama chuan azawa kan lutang bula YouTube Vanced ti hi lawma ta hin kan lutna tur ani kan luta close kan met mayang thian lawm ta kan sign in don ni sign in dan ka chu sign in akan click add account akan click lenga sign in akan click leng chuan kan hnak de tanga ta hian kan email le password kha kan chulut don ani hian thon thu kan play china chuan home button ka han meta tiana lawm ta ti hian a line play reng tho ta ti chuan tiana du dan da son theya tin nge thil dang application dang te po khoi theya thil chi sang sang ti hian khoi pa theya chuan angai thlak rut pakha the ki headphone le makan meta ana bawa ti hian thon thu kan play reng ta ti hian thil dang kha khoi pa mol the tin a screen kha mit thim mai la a thon thu kha top ve lo ti khan screen thim chung to khan angai thlak reng thei ni ka zong kha ani ta hian zan kan ria mai avarem o mem